limna fanu bungsom pakhatna nulaban buldang fuzi yama tlang bul thut khothlang lama chuan khopui pakhat minobu anti chu a oma he khwa hian mihring sing khatlai an cheng ve a minobu khwa hi buddhist ho khothiang himani awangin he khwa a cheng te po buddhism sa khuzui tu deuh vek an ni a zui tu satya mai mai an ni lova an ru em vek le ngala he khwa hi alom kan pa in pastor na a tho na hmun tur chu minobu khothiang hlim tlo turin buddhist ho chu thlona khatin an lo thlok lut zut ranga chung ho aya thahnem ma chu baste rel te in an lo lut hum reng boka buddhist ho mega ve ngang ani boka japan ram hun tin atangin sa khomun thiang hlim tlo a jin ho chu chatlak me alovin an lo lut ranga ni minobu khwa ami kal reng in an hu fu ho lo na tur hun chingkera chuan Christian ho biak in nei chun chu ading pil ve ka rel chakchi achuang ho tan phei chuan han mu fu chi rual ani lo in lian le moi pui kara chan thatok nei ve ni om takin a bok phek ve khara veivak naran then khat lo mu fu khia chuan in nge ni le ti in an thlek ve thwa ma na chu kho api le pu ata lo kho sa to ho zinga potlem te chawin chu in chu enge ani an hria a chung te po chu abul hnai ami te chawan ni chu kho ami cheng tam jok chuan buddhist cha kho bak engma an ngai to lo minobu kho ami cheng ho reng chuan christian hi an husit em thewa chu wangin christian biak in a om ve ani ti hrelo po in savathi son thuka po an ngai lo chu biak in hmang thin tu te chu tar ho tlema zong le misatlia nunan ron nung thin missionary ho chu an ni maya chu kho atanga missionary ho ta ti ron thlak tu puila dreamer te nu palo thlen nu rei vak lova chuan chu biak ina thu sein hun hmang turin akito si chu an ron som ve miala purei mara chuan fiam thuti takin ngoi te u nangni angti hian min ron troi om lo chuan ti ngai na vak om lo ani kan ko shan ho tela chu pastor dilin an tong trai tlut maya in chung kwa le ka khosak na tur la in ruak om si atia fiam thu a tho mai ni a kan hria ta wangin kan za in kan nui dar dara ma se pathian chuan kan fiam thu chu alo la thu tak viau chu lo ni in a hnu rei vak lova chuan in ruak chu kan chei thatarum ruma kan in suan lut chu ani tamaya chu helai hmuna kan lo chen tak dan chu ani har sa angreng takin kan han kho satanol nola biak ina in khom te hi kan tlem thei rang hle na a christian ho chuan anti tak em thunga an hne na kanom chung hian thil tam tak an laka tangin kan zirani lai khat chu rongbol kan tuma alu bak siam tur engma kan lo nei lova thil dang han leina tur poisa la kan nei der si lo ka pasal le ka fa te pahni tlairil tram luyatan alu chau chu ka sit ngang maya ti chuan alu vel chung zel chuan ka tong trai ta a alu ka vel zo ma chuan nu pakhat hi alo leng lut nol maya vo in tlai khan pathian in kan thil nei te midang sem ve turin min ti a karil ruwa nang ni chung hin lo lang ma sabera chu wangin hei kan bu ka ron thar tem ve don che u ani a ron ti a bu min thar tem tu te hi nu parek mai an ni a an khosak po har sa ve takani chuti chung chuan hei lo kan lak ma zong min dei tur khopa tam bu fai min ron peta ani minobu khwa atang hian abul hnai khwa a kanin sun le a chu min hnu chuan lalpan tokyo khupuya min hruai lut le a tokyo a chuan akito si an kan pol turin in asaveta ani pathian in a hun taka atul na hmuna min sun zel thina kan nu pa in ro pui kan ti tak mau thin heti hun lai hian mary le ruthi te chu school kal anjir ve tan to a nu le pa ni a ti hian akito si a chuan a motorcycle in min phura katil ve zia thina chu tianga ka kal ve na atang chuan mi hriat kalo hlo ve tana tlei rol pakhat rel in chil hlum tir tum po in tanpui tu atan min ron pan top nge ani tlai khat chu kan kota kar nal deuh maya ron ding chot maya he mini hian akito si chu na thokin a kal lo hlo le ngal chu kar atang chuan nula la tlei rol tak pahni le nu upalam pakhat hi an lo chhuak thleya akito si chuan leng lut turin a lo soma kei chuan an thutna tur te kalo rem tha soka engwangin nge chu tianga in cheina le fai kan in tlom taka an lo lu ve tak mai le ti in ka ngai to no nawa
an lan dana mai chuan ril ru chi ai tak an ang viau le ngala nu upa ber chuan tleirol pakhat ngui hmel tak chu kok chungin a chanchin a soita a tleirol mitmenga tangmot po chuan a ril ru ha le buai zia a hriat thei an ho hnu chuan a kitosi a phei chuan damdawi in a min ron tlawh ni ti lova chuan khatiang reng reng a lungai hmel ala hmu ngai lo thu a soi hian ani tleirol te chuan a ban chu a thei angin a kimono chuan a khuh ru tat tat na a ban chu a bul ve ve ani ti ka va hre thei tho mai ka ban le ke a bul ani ti ka hriat tir lai ka mitthla in ka hmu ai uaya mi ang lo ni si mi pa ngai angalan ka tum tral lai te kha ka hre chhuaka ka ril ru an thar hle a nu ber chuan thupuya vaya ti dan pa ngain in thla hrum taksi local lo theilo an ni si zia te an soi thuaya a soi hmangin a thian ten ka chanchin hi an lo hrilh ve ani awme ka hming po an lo hriat fom fe lo awangin min ron zum chu har sa an ti zia thu te an soi le ma sa te a hei kan thian nu hi nu le pa te kal khom na khana kal ve a ti in nu la pakhat dang chu an kok zawa ti chuan kalam hoin kan tor ang thawi tuar zia le i hlim tho zia kan thian nu hian a soya tin tomikoi hi ipui theia a ring deuh bawk ani a han ti le char chara a soi zom zela tomikoi tan nun hi a har sa ta em a chu wangin khongai taka ipui thei ram kan be se ani an ti le a ka an pui mihring pathian in min pe ka wang chuan ka ril ru in lom thu ka lo soya ni an tuar zia chu ka hriat thiam pui te meu mai keipo in hetiang har sat na hi ka lo pal tlang ve to ani renga mani in leina ti hriat takin tomikoi hmui chu a khor deuh dera chuta anu vek chuan engma ama in ati theilowa chopo keiman ka hrai vek anga ya musit tong kam lek lek hian han ti le a kei chuan tomiko chungte chu izir chop thei vek alom ka lo ti zawa anu chuan eng ani engtin nge ani te lunin azir chop theiang ban po anei hleinem a thom hno po keiman ka thlak sak veka adai kal le ka tel ve ze langai boxi kongka po a hong theilowa lekha po aziak thei heklo ati tabuan maya anu vek chuan damdeuh zokin damdawi in atanga a chhuani atang kha chuan kanin vil chot ani ber mai ama in engma ati thei si lawa alo ti le a hrethiam takin kei chuan a har sat zia chu ka hre ve alom ma se ka soi zo ma in anu chuan min lo tlak khal le a hlim lo em mai le ngala chu wang chuan ani phung hi pom thiam ve mai tur le hlim na nei tir le turin ipui thei kan ring ani alo ti le zum sunga karil ru chuan isua krista chanchin hril hlek mai ka chaka ma se lalpa in rem ati hri in ka ring si lo ka kelem le ban lem te chu en tirin ka lungai thin zia le tuna ka hlim zia te chu ka soi ta zoka ka thiam angin tomikoi chu ka fuya an hodon chuan lo leng le turin ka soma anni po in lo len le nge an chak thu min hril ngal bok ni rei rial lovin an lo leng le a an lo len le tum atang chuan karin kom ngai zui ta phiana mania in enkol thei ve ngei turin tomikoi chu zerti ranga in kan hria a ma se chu mi hma chuan ban lema wa masak phot angai si akito sia chuan ban leman wa theinan sarkarin tanpuina apek thei thu asoya tomikoi chu a phur mel viauna a anu ero chuan a hupur mel hle anu chuan engtin chiange an lo sei sakang ati deuh khura akito sia chuan an lo endik velanga remchang tur ni chuan ban lem a hmora thir kom in wa an lo wa sak mayang ati a chu ka hlo thon ruk reng ani chu tiang te chu ka du teuh lo mai en po ka en ngam top nang anu chuan alo tile tu na kan pa chuan do thei takin an nu fa chuan a thlem tan ta a ban lema wa hnuwa ama a in en kol mai thei tur thu chu thiam takin a soi sau sawa anu chuan ka fanu ban ta na thir tum han te chu a kangam thlot lo ani aban ka hmu apianga hriat chhuah a han la ti hrama nidanga an lo len le tum chuan akito sia chuan thlem takte in alo thlem le chiama a topa zong a tulna apianga kalpui ve zel atiam taboka an rem ti tlang thei ta trawk ani tomikoi pa hi panei nung takani na a zungola ve tlata wangin an chung kwa chu sarkar tanpuina ban lo thei an ni bik lova chutiang hun poimo a po an pa ber chu rin tlak ani chuang tlat lo
dik tak chuan an pa zungul an vein an in chung khur ati hrom luat awangin an nula pawh hian mahni nunna hian lak alo tum phah reng alo ni sarkar mi chhorte chuan tomikoi te ho chu an lo hre thiamin an lo ngai sak hle a reirial lovin ama ban pa ngai chen awm vera sei ban lem an lo ba saka a that hmel fu a man thiam le thiam lo thu a in ngat ber to ani akito si nen chuan engtin nge tomikoi chuan aban thar chu aman thiam mai theiang ti in kan ngai to arenga amala chu tunma ang thovin ngui le beidong em in ala thu thlep mai mai si a kan inaron ra ma sak ber ani ai khan aril ro azang khai chuang te chiam lo akito sia chuan anu hne na ta kan lak shan ma chuan enga ma kanin chan tak tak chuang lawang anu hian ati zuaw zel si a atia adik mel ngutin ka hria an lo len le ma sak ber tum chuan aril ro cho tho nan tomiko ente a phur om iti viau lo mo tuna tang rei lo te a nangma nge in isamin khui thei to don ani a kalo ti a moi khur der der chungin engmo engtim nge ka theyang ni kanu in thir fiana min tul zel lo phei chuan thingpui tak ngel po keima in ka in thei hle nem ati ha ha a annu fachunga chuan ka thina thok loka thir fian man khera tulna a om lo no chu choi vu vu kher po enge a tulna dotin dot la ani mai alom kalo ti hlai hlaya a fanu chu chan ti ti in thiam lo ang reng tak hian chu tiangin kalo ngai to angai reng lo anu chuan aron ti dam duaya ka thiam ang tok tokin mania in to dela tul zia ka fa ve mula tin thil ama chon reng ril ru thar zela ati dan tur ngai to atul zia ka shil boka thil ol ai lo tak zong ani nge yang ma se a thil zir reng athiam chian ma chu thla thlam mai lo turin ka fui ring ani kar lova mi tum ru tak mel aron pu ve thei tamaya chu tak chu kalo ngak thlel reng ani ti chuan nula chu kan hne na kho saberi turin ka soma akito sia ngai dan po alo ni ve chi a chan chu anu hne na ta kan lak shan vak lo chuan aril ru angong hlen hmang nang ti kan hlavani nula chuan a hnial hmel lo viawa anu ero chuan a phur pui shan lo hle a ngoi te u damdoi in ta kan chu atangin tomikoi nen hian zan khate po kan latla sang me alova cho a ein ka hraya amut donin a thom hno ka thlak saka zinga daikal turin ka buat sai veka ngai boxi a intan a hau taklu dewang a ati deuh fana karin danin a fanu chu kan en kol thei tak tak aring lo deuh ni berin ka hria keila chuan lungai reng su khai kan lo ti fel vek mayang ka ti sam et mai sia hre tak chungin a fanu chu ni rei lo te chunga tan hnu che arem ti ve ta a khongai takin uluk devin in lo en kol don ania ka fanu hi atlak tlai lo khopa engkim in ti sak vek nga yang ala ti sham shama anu akal liam che ti in nula chuan zir tura nei tan nga la in thiar ka du riau mai khoi iti dan tur kan hrilang che keima chuan ka thei hlei nem atumatum om hot lova pui katum lo tak tak ani ti a han hriat chuan nula chu azam chhena satamaya ka thei lo ka ti kala ti chin ngai lo ania ati ta chel chu la thlem te kan tuma a sot lem lo hle a ka hril tom po le a chaw lo tuala anu khan thu alo la khu lu tukma alo ni a nula chu vin hnek tak hi kana pa ale lama chuan adin hun dik tak chu kalo ton ve hrep to ani awangin ka hrethiam em ang loya chuti chung chuan mania in to del tura siam ka tum tlat boxi fiakel kol hian tomiko khatiangin tong su i in suang to dan kong po khathlang ngal ro nangma in sa seng thei turin iril ru siam vat chok te ati tak hol maya men piai chung hian a khur zoya ke chuan i thei ti ka hria alom i kianga ka omanga nangma a i thei ma chu ka zirti rangche kan ti zom zata aban lem a hmor thil kom wa chu alek kanga hei pui hi ka mang thiam hlol lo ala ti trala ban lem hi ke ngei pu in wa kalo tum ve nek to a ma se ari ber bur em awangin ka pi rei lo chu wang chuan angai tu ana ka trom pui thiam viawa kalai nat na ero chu ka thup ram shama arukin atan ka tong trai ta zoka ni kha pui nen khan local hnai ro le ka ti faka engtia reinge ekina kanin khungbing ka hre thei ta lo pathian in do theina le tumru na ero chu min pe ti ka hria a to pa chuan a au chuak ta hlut maya ka theita
keima anga tin thomhno ka inbel theita ati chula pindan danga tanga thom ri wa lo hretu ka pasal chuan pathian hne na lom thu alo sei mula ani chuan atak sathil ti theina chawadil lova atharau nun isua krista hne na hlan ve turin alo dil pui bokani nula ina thil mamo masak ber chu kha hne na mai kha ani a hmela hlim hmela lo lang chuaka alungai hmela kyang zota alom tur zia chu puitling ve uai midang ti sak vek tura in ngat thin lo chuan an hriat thiam pui thiam kher lawang tomiko itan hian alom om zual bik renga hetianga torna rap thak alo tuar nu hian anu chuan khodang hoisan lek lovina vil chota tomiko I chu engma ti theilo ang mi a enkol ani awangin ama po alo zuawin mi man tlak mi alova aloin ngai chi ato ani kanu kha lo ladam ni ve se chu ke ngei po hi chu tiang cha chuan min enkol ta ve ang ma se tu na nula chuan be se na thar dom takalo nei le theita tomiko in ama le ama thomhno a in bel thei phot chuan thil dang po ati thei teuh nge yang ama nge yin chote ala ama nge yin chote ala in bar theianga rongte hial po ala bol thei ve ma na taimak na le do theina angaya tin ti dan tur kong thar dap chhuah bil zel angai bok don ani nula chuan ka hne na yaneko nangma I in enkol thei mai ani lova ifa te re I enkol thei boka chutiang che chu katum ve don ani ati ve ta hiala azir chhun zom zel awang chuan thiam la thiam chakreng ani thei thara nei chang chuan kan hlim tlang thin hle a thil tam tak zir ngat ngat ngai khopa harsa te ro chu a om ve boka thengsil dan min zir tir ro ati a ma se ti hian a soi chhun zom le ngala min hril le hri su keima in kan tum chin photange ti in achang chuan rotna te kan siam ve boka ma se atul tam pui lo viau thin a chan chu a ril ru in zir tumna ani to awangin ama po in khosa se angai tom to lo khop mai thil a zir chakna chuan hlim hmela putira atan chuan theilo ni thin kha thei ani zo ta vek mai ni enga moza ta ve hnu chuan anu alo lang le a makati te asin avamak em tomiko avamak ngai em anu chuan ati mul mul maya rin harsa ati lek lek zo kani amit tu yalwang zoi zoya loma wangin a hnuka ula reife atong theilova nakin dewa chuan hetiang takin in lo tan pui theiang ti reng ka ring phalo a thil tuar hi pomzam ve thei tura aril ru in lo hne thei takin timai khakani asin anu chuan ati te hiala chu mini chuan tomikoi te nu fa chu pathian thu kan soipuya ngun takin an ngai thlakiawa ma se isua chulal le chandam tu atan an pom ngal mai lova japanese chuan pi le pu te kan be thina chu mirin na atanga sa khodanga pakai chu a har hle reng ani ma se tokyo a kan rong bol na ata okinawa lama kan in suan ma in an nu fa chuan christiana anin pe ve mana an nu fa mai ni lovin an chhungkwa in christiana anin leta ama ero chu an pa ber zungol ve chuan adu ve tlat lo arong kan bol na awangin pathian chuan hlimna tharmin pezela mani in tha kalo tumte mi anglova ka khoswak ta te hi pathian mal somna alo ni zui zel zoka katan chawani lova midang te tan po mal somna alo ni ve zel alo ni hi chuti khopa mi poimo le tangkai kani na chu heti hun lai hian ka zuk hремia lova